ole clear tu te chibai le vek ule hei voin lama te vote kan thlak theu na rin oma voin lama te mani vote thlak na mun sang sanga vote kan thlak ani ti en tirnan vote thlak zong zong he channel lo ngai thatu te zinga vote thlak zong zong te khachuan like button kha khongai takin milo me sak theu don yo vote kan thlak ani ti chian nan like button kha du sak takin milo me sak don ya comment lama te po khan kan vote thlak te zinga kan me te po soiliam liam le kan du chuan ala poi lo chewin rin om hei tun tuma chuan no pangril ru thiang him tak tak te sak thin nursery rhymes la thu phena tilin thuprap thlak tak tak te kan ngai thlau dai dona kan fa te ngai thlak ta thil tha le du om ber an ni chem ti kan lo chu tanga ngun takin lo ngai thala I thil be se lo deu deu I ngai tha chuak mai the nia ama sabera chuan nursery rhymes ha chuan no pangle puitling tak tak te puina kan hriat lar em chu ba black sheep hian yome conspiracy theory le chanchin lui zirmi te soidan chuan he no pang la thu phena hian thuin thup lungchhiat thlak tak tak in thup a om ni in nan ngaya ala thuwa chuan beram pu khan ba black sheep mulak turin ti in a han zota ti chuan beram pu chuan o kapu pathum lai kan ei to pakhat chu ka master ta na nia pakhat le chu ka pi ta na nia pakhat la bang hi kot thlera mi panau pang tan ati ani hi heta tak hian pakhat la bang hi tu tan nia ti khingun takin lo chin chi bik ula enge om ziani ta ang engwanga kot thlera cheng mi panau pang chuan mun thuma thena mun khat chu lo chang ve ngot nge an yang le no pang ten lim taka an lo sak pui thin rhymes zinga thon thulung chia thlak tak tak nei ba black sheep chanchin chu han ngai thatiang kum zabi som pathum na laya king et uat pakhat na lal ani lai khan aduamin apam ham ema lal ui kom tak ni bokin ami puite ngai sakna engma ani ngai mi lawani aduam ema wang hian akhon bol zinga pakhatin alo tha thel hial to bokani lal ani chung khan mi puin chian pek tur chu atuk sang em boka akhon bol mi hausa le aram chunga mi rathei ber te thleng chuan an tho chu atanga mun thuma thena mun khat chu ane na chung lut vek turin ati mia mai zela inglana chuan heti hun lai hian an eizon na bulber chu beram vul hian ya mi puite chuan an beram mul thalna tanga an sum mu tlem te chu an ei bel bera an mang veya chuti nak lai chuan an lal du am lutuk chuan an tho chu atanga mun thuma thena mun khat chu alak sak mi zel bokani chuta an tho atanga la bang mun khat chu kaushan catholic church sa thelu nge alo ngai le a ha taka an tho chu zinga mun khat chu an chan tok alo ni tamai sia an re thei phain a then te phei chu an van doya an beram teram sa in alo se sak vele thin bok nen thia pek tur an nei lo awangin an beram te chu an tiral hial alo ngai ta thina an re thei em awangin a then te phei chu anin le lo ba ka an ram te hial an sal alo ngai ta thina ni an lal du am zet la hian chia pe thei lo chung kwa te chu a tha mang vek lo le shem na rap thak tak tak a pe thina chia pe thelo wak vai ta an tam pha ta hlea no pang ko thlera riak ta mu tur an tam hlea he rhyme stop lama beram mul mun thuma thena mun khat changtu mi panau pang khan heti hun laya england mi puite torna hi ata lang chiang hle an ti thina ni kan fa ten kum zabi pathum na vela england mi puite torna rap thlak en ti na hla an lo sa thin ti na ani ome apani na chuan Mizoram rhymes lar lem lo tak mai Georgie Porgy rhymes hi England a chuan a lar hlea ahla thu hi ngun takin lo ngai thaula Georgie Porgy pudin and pie kiss the girls and made them cry when the boys come out to play Georgie Porgy run away ti ania kan hriat thiam tan jok nan Mizo tongin hanlet ling chin taila Georgie Porgy chang ur nem dom tak ang chuan mei chia te fopin ati trapa mi panau pangdang in fiam tura an local ve le
atlan chida thina ti ania ala thu han en reng po hian thil fel lo om ngalani ti chu kan thriam thei mem he rhymes lo chuna hi hur sul na rong ka yani awangin aten omre ulea he rhymes sa George Porgy hi kum sang kha ko somnga pania King James pakhat na bialpa ania mipat na po alaw man pui thina ni ome King James hian adu sakin lalram then khat po ayen kol tir mai baka alalram chunga po thunai na tam tak apek mai baka aring tok em boka amai ro chu George Porgy hi pale meichia itve thin kan tiang kha lo ni in King James anen anin chem vai thin chu lo du tok bi khau lowin lal khon bol tele an fanu te chu apong sual ta thina chung meichia te chu lungai takin an tap ta thina chu tak chu thu khu takin naupang rel ru thiang lim tak te hla po an lo phum ruk nge hi George Porgy pudin and pai kiss the girls and made them cry ti ani hi George Porgy hi an lal merin berle amangai ber ani awangin lal ne na hek chu thit luk hiala lo om ani awangin la thumang hian thil om zia hriat thiam theu tur si in heng me chiat hian an phu chuak ta ni in an lo soi thina naupang la hur sul na rong kai an lo jep tel reng ti na ni chu apathum na chuan London Bridge is falling down ti hi puitling te pon kan theu ome zai pui theilo kan om lawin narin om ma se heno pang la thu phe na thuruk in thu po hi arap thla khop mai kum zabi som pasari na bor velemo aya ma deu khani mo London le rau pui tak chuan Vikings telak atanga be na te tokin atlu chia anu loka kang mai chuakin le chu atlu chele ta ti chuan an ram hroi tu te chuan an ram le poimo tak ni boxi chu khovel pum huwa palar tak le ming thang tak ni thei tura siam dan an ngai tua chu mai ba ka chemai mai thei to lo tura siam dan an ngai tua tel bokani hun rei to tak an thu khoma an ngai to hau nu chuan an pui thiam pakhat chuan mishinga in thoina nei turin thu aron ta chu in thoina chu London Bridge chu hun rei tak thatakin aum tir don ani ti chuan le chu an satran le ta a no pang man khom chawin London le aban tina chuan anung chungin an sak nan ta mia mai ani chumi en tir nan chuan man lai England no pang ti chuan alai mi pakhat din tirin abiel zongin an kal huala London Bridge is falling down ti in an kal huala London Bridge che theilo tura siam dan an ngai tua chuan lama no pang tam takin nuna hlutak an chan phain thu then khata chuan London Bridge hi heng no pang te tharau hian a chen chil ni ten an lo sei bokani olia palina tan chuan rhymes lar tak mai Johnny yes papa kha kan theu ome Johnny kha fashani in Johnny pa fa tak hi ani lawani theoria chuan Johnny pa hian anu pui churai che in achana afa lo piang tur le anu pui hriat deng nan Johnny hi fasha in atangalak ani ome ti chuan a hriat mi lo chu Johnny hi ram huai zol fa alo ni renga no pang do hele sual tak lo ni rengin Johnny pa hian chini ei aphal mi lo po ei luingatin ahla thuwa kan muang hian Johnny yes papa eating sugar no papa telling lie no papa open your mouth ha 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 ti ani hi Johnny hian apa in chini ai le lo azo hian no pangte si hian do thil atuma ma se apa hian ika han angte ati chia chuan a chini ei chu aman chuak le sia ma serin lo dewin Johnny hian apa chu in chena nei mi lovin alo nui so tawak wak jok mai ani soidan dang lia chuan Johnny hian a thian zinga pakhat chu thatin asa ai saka Johnny pa hian a thian taksa chu ai sak le ei sak lo azo chuan Johnny hian apa za lo takin alo nui so vel mai ani ome eating sugar ti hian an thup moi vel mai ani ome olikhang hote kha tun chumata na
Nursery rhymes la thu pena thilin thuprap thak tak tak le danglam tak tak kan ngai thak ho thei chu ni sela a puitling nam tan chun a ho kan ti mai thea ma se kan la hriat lo thil tam tak tan alo om ve thea chung te chu kan han ta lang ve hrim hrim ani eng kan se tang te po hian soi chon le chak te kan nei thea khang te kan du ni chuan comment lama te po kan soi le bor bor don nia